Helai hmun hi in hriat theuh ka ring a, in hmuh in kal fo pawh ka ring a, a hriat pawh in hre theuh ang, kan tlan dan thin pawh hi in hre theuh ang a, ah tuna ka rawn sawi dan tur kalphung ang hian ah thenkhat chuanin in lo hre kher lo maithei a, in lo ngaihtuah kher lo maithei a, ah helai pawh hi kan han sawi chiang lawk ang a, helai hi Chanmari kawn a ni a, ah khilai traffic point lo awm khi khi a inziak ang khian Hrangbana point tih a inziak a, tichuan khi lam atanga motor rawn chhuh thlak duah duah khi chal tlang lam atanga rawn chhuh thlakna kha a ni, tichuan a hnuai rawn tlan pheina leh an luh phei mawlh mawlh na saw helai hmun hi ramhlun kawng pan pheina a ni a, tichuan ah tuna kan camera lakna lam atanga a let zawnga tlan reng reng hi phal a ni lo, ramhlun road a saw tianga kual phei chiah saw ah tuna camera lam hawi zawnga tlan phei theihna a ni, ah helaia tuna biakin sir atanga ka lakna atanga tlan phei hi phal loh tihna a nih chu, tichuan ah kan hrethiam ang a helai bus tlan thlakna hi bus ah motor lian ho tlan thlakna a ni a motor lian 407 chin luh thlakna a ni a zan lamah lo chuan helai kawng chungah hian motor tlan phei phei phal a ni lo a bazar lamah luh thlak vek a ngai a ni tichuan bazar pan thlakna kan tih tawh kha hnuai lam khu. Tichuan helai traffic point hel dan hi Ramhlun road a kal tur te hian traffic point hel lo a tlan thlak mai tur a ni a, tichuan electric veng bazar lama tlan thla duh te chuan traffic point chhaka rawn tlan thla hian hetah tuna scooty eng he scooty a sen pen thlakna tur chiah atang hian pen thlak thin tur a ni a, chutah chuanin thil pawimawh deuh mai thil hlauhawm ni bawk mi tam tak intihpalh leh zeuh zeuh thinna leh accident tawh hlauhawm tak thil thleng a awm a, hei hi a intai fo eng emaw zeuh zeuh hi chuan awm ve tih hi hriat thin a ni a, chu chu ka heti zawng hian ka ngaihtuahna a lo lut a, chu chu ka rawn sawi chhuak ve dawn a ni. Khi ta tang khian lirthei te kan rawn tlan thla a, Chanmari peng thuam kual let laiah khian helai helai ram helama rawn chhuk thla tur hian kan kal a, chuan khitah ah chaltlang lam atanga rawn chhuk thla te nen kan rawn kal ho ta a kawngpui khi a zau a one way a ni a one way a ni a tichuan road marking a awm thin a helam ramhlun lama kal tur te chu vei lamah an peng anga tichuan ah len hnin an kal dawn tihna a nih chu he lama rawn let zarkawt lam pan phei tur te leh bazar lam pan phei pan thla tur te chu ah ding lam panah ding lamah khan an kal tur a ni. Tichuan a rawn chhuk thla zel a, ramhlun lama kal tur te tikhian an peng sap sap a, tichuan he lama rawn chhuk thla tlang tur te tikhian ahh traffic point chhakah an rawn tlan thla ta a ni. Chutah tak chuan ahh thil dik lo laklawh a awm ta a ni. Han en chiang vang vang ila khi wrong side in ahh hetah Chanmari kawng chung zawk kawng chung lam zawk bazar lam pan lo tur te pawn Khi lamah a tam zawk chuanin khitah khian ahh motor reng reng khi four wheeler ho khi vei lam atang an pel zel mai a ni. Tlan pelh dan tur pangngai ni loin ahh a ni lo lamah an tlan pel ta tlat thin mai a ni. Hemi hianin thil hlauhawm taka thlen chu helaia four wheeler rawn tlan thla te hian mahni side lo lam chu hmuh chian a lo har tawh a, motor lehlam an mahni side lo an opposite side a nih tawh avangin an hmu chiang thei lo a, ah din deuh chawt ngai leh eng emaw in bah sual deuh eng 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 emaw hi awm fo mai a khi kan hmuh ang khian a buai nuai nuai mai mai a ni khilai ah a ni lo lama an tih chuan. Hei hi thil hlauhawm tak leh tha lo tak kan chin dawk lak tha lo tak mai niin ka hria a, ah a nih dan tur phung hian a tlan theih reng a ni. Two four wheeler hnungah tlan mai tur a ni a, lehpelh ngei ngei tum ringawt pawh hi a nih dan tur a ni lo a ni. A hnungah te hian inzeh ve tur khi tak hianin a ni lo lamah hian two wheeler te hi kan tlan nghal ngawt mai a. Tichuan hei han en vang vang ila helama rawn tlang phei tur ho reng reng pawh hi ah din chut chut ngai leh buai khawp buaina awm ngai khawpin din midang din ve ngai khawpin tiang hian wrong side atang kan tlan zel ta a, a rawn tlan ngai lo Aizawl a rawn tlan ngai lo helam hetiang hrethiam lo tan phei chuanin tai mai kan awl dawn lutuk a, a hlauhawm em em tih kha hre thar te ila ah chuvangin khit atang khian ah kan tlan anga motor sirah tlan a rem lo an tlan pelh a rem lo nih pawn tlan pelh ngei ngei tum hi two wheeler tih tur a ni lo a hnungah te kan inzem veng a a hnungah kan intlar veng a a ni lo zawng a kawng ti chuap chep zawng a A rem leh rem lo sawi lo a wrong side zawnga in leh pelh ṭal ṭal mai te hi a hlauhawm a ṭha lo a, hei hi mi tam takin kan ngaihtuah chian ṭhin ka ring lo a, inti thiam lo ta ila in tai palh emaw in su palh ta ila a thiam lo tur chu wrong side lam aṭanga tlan te hi kan ni tih hria ila a ṭha hle ang. Hei hi thil tih theih reng si thil buaithlak ah thil tih laklawh kan lo nei tawh a ni a, chuvangin hei lirthei khalhtute kan. Ti nih pawn fimkhur thei ang berin buaina thlen lo thei ang berin leh intai tur a motor a zawk te kha kan ngaihchan an ngai a ni. A chhan chu wrong side a kan tlan pelh avangin ah wrong side lama kan tlan avangin kan ngaihchan a ngai a ni. Tin helaia ih peng thla tur bazar la a lama peng thla tur te pawh hi helai ah a thlang daih ah hian kan peng tur a ni a. Hetah laklawh lam atanga lo tih lawk a lo pen tum lawk vel ang khat. a buaithlak a hlauhawm zawk tih hriat a tha khawp mai. Chuvangin wrong side in kan tlan tur a ni lo tih kha a inziak a, in rules of road regulation ah chuan kan inlehpelh dan tur zawng a sawi ah khan hian helai ang hi chu a tel lo a. Chuvang chuanin ah hemi ah hian fimkhur a ngai a, kan leng ngang lo anih chuan an ding lam atanga lehpelh kan tum a kan leng ngang lo anih chuan an hnungah tlan mai ta ila chu chu kan vai a him tlanna tur kan sahimna tur zawk a ni a. An intai palh a, kan intisual palh a, min rawn khawng palh a nih pawn dan angin kan kal tak tak a nih chuan a thiam lo zawk kan ni dawn tho tho. Chu chu kan hriat thar a ngai a, a pawr pawrah te khan kan tang hliam si ang a, mak ka ti deuh mai chu. Midang pawisa miah lo a tlan puat puat thin ho, khawlaia hlauhawm tak tak a tlan puat puat thin ho, mi tai palh pawh ni se pawisa lo tur emaw, Mi intai pawh ni se engah mah ngai lo tur anga kan ngaih ho hi han intai palh sela a teu teu hi an ni tlat mai a, hei hi mak ang reng khawp mai, mak ka tih deuh pakhat a nia. Pawisa miah lo awm ang hian an ti puat puat a, ah intai leh intih eng emaw palh ah hian a pawr pawr leh a teu teu hi an ni thlin thin tlat hi, hei hi a lan chiah hemi chianna em hemi ina tih chian em em chu kan zavai hian intih palh kan duh lo a, in khawn palh te intai palh insut te hi kan duh lo. Chuvang chuan fimkhur lamah ṭan kan lak thar a ngai. Aah a dik lo hmang dan hmanga dan dik lo hmanga aah midang intlan pilh leh hetiang anga tih phei hi chu aah kan pumpelh hram hram a ngai a, ṭan kan lak thar a ngai tihna a nih ber chu. Aah he thilah hian hemi chung hemi ang zawng hian in lo ngaihtuah ve lo maithei. Mahse ka thil hmuh leh a hriat atanga ngaihmawm nia ka hriat te ka rawn sawi chhuak a, aah theih hram chuan zawm kan tum theuh dawn nia.